Thailand rama ruam rai ram ngo a chuan lungpian dang dai le mak tak mai pathum a oma Hin Sam Wan ti in emo Tri Whale Rock ti in emo an ko thin heng lung pathum te hian sanga lian em chi whale an ang hle a tui puya whale lian tak pathum an tleng me ka thok le khata tui aron kam thuta an ni po an lo khal ta thut mai ni hian a ang bera hei wang tak hian khovel mun sang sanga tangin mi thahnem takin an tlo vut renga mi thiam te chuan tun malama kan khovel leilung lo in thlak dan hril tu poimo takani an ti kan soituangin heng lung pian hmang dang dai tak pathum hi Thailand-a Bangkan province an oma Hin Sam Wan ti in an kowa tui puya whale pathumin tui an hleu mek lai an ang hle a thok le khata tui hi ramngo in aron thlak thuta ramngo a in zui mek an ang hle an mam tha in an pian hmang mum pul mai le taksa zui dan hian whale ang tak zeta khuarel omsa atanga ron in siam ai ma in whale ang tura siam chopte po ang lek zok ani leilung chanchin zirmi geologist ta chuan heng lung pathum te hi lung me sandstone atanga ron in siam ni in an ringa sikle sa awang te leilung nga chan lung pher in nek na awang le lung in nok na awangin kummak ta duai tam tak chung khan heti hian alo in siam chuak ta ani an ring thli le tuin tuna apian anga in siam tur hian poimo na lian tak anei ve an ring boka heti taka an mam pul theina chan po hi thli le ru awang hi ni nge yin an ring lung te hi an lian hle a metar enge moza da zawram an o a an sang hle boka ramngo a om nima se langsar khopin an shola an lian em mai hi an makle zual na pakhat chu ani ome scientist ta chuan an omna hmun ma hian amoi na ba ka zirlai poimo tak min zirtira hun rei tak liam to a leilung om dan min shrila hun enge moti chunga leile lung lo dang lam thei dan te lung in thua thip lo dang lam thei zia te min shrilani anti he tittaka an lo dang lam thei na chan chu thli le ruale kholum wang ani ber scientist ten heng lung hi an zir chiang zela thuruk tam tak an hai chuak zel ti an soya leilung zirna konga chuan record bu poimo tak atlinga tun malama sikle sa le leilung omdan in ziana le khabu poimo tak ang ani bere antibok lung makle dang dai an ni awang hian kan soito angin mi chi sang sang tam takin an tlo hum renga hei wang hian hum hal apoimo hle ni in an soya tourism le protection kalkoptir apoimo zia an soithar na sa hle atlo tu mi tam tak chuan hum hal angai hle ti an soya mi then khat chuan amoi na chau hludin thla an lak pui supa a then te chuan zir chiana tan thla an la a then te chuan hum hal angai thu chau an lo ve boka atlo tu te tana ol samna thlen turin a thlir na hmun ma bik le kong bik te siam ani a tual chung mi te tan eizon na thatak atling ve bok tlo tu an tam em renga wangin environment in atuara achunga lon an thatnem reng box si awangin lungte hi an chetheya achuan tu mi puite awangin lungle lei alo in nek na sat pha theya ti chuan zoimuangin lung hi aral hret ni in mi then khat chuan an soi he lungpui pathum omna bul hnaya hnim hna le ram sa then khat chu an chereu tran ni in an soi boka tual chunga thu nei tu ten ma an lak a hun hle ni in soi ani hei wang hian tourism le protection kalkoptir apoimo hle ti alang fia khop mai atlo tu turza ti tlem ai ma in lungta na him zok tura ruam man na thazok siam chu atul te na ani ber chu scientist ta chuan Hin Sam Wan hi hum hal a hun to tak zet ti an soya amoi na le dang dai na von him atul ai ma in science huanga thuruk la hai chua zel tur pai tu ani awang zok po in hum hal atul hle ti an soi lung pathum te hian kummak ta duai tam tak liam ta hreturin kong min ko mu theya an chiat mai chuan thuruk an pai te chu aral thon mai don ti na ani Hin Sam Wan hi hringfa te tan apoimo ema amoi na phena hian nature science le culture akeng tel veka mihring te hriat thiam phak ba ga leilung lo in thlak dang lam dan zirna konga ko mu tu poimo atling scientist te tan chuan natural laboratory ani bera thil tam tak an zir chuak thei atlo tu mi pa ngai tan po kan chena khovelin alo paltlang to hun liam ta ngai ven konga hruai tu poimo ani a history of art subject zirtir tu ril berle sheber ani
he hmun tlo to ten thalak le video an the dara social media kaltlangin mi tam takin a chanchin an lo hria in an lo hmu a hmuna ngei to in mi tam tak an kalbel renga kan leilung chi konga hringfa te mit timeng tu poimo tak atling mi tam takin an dam chhunga an tlo ngei tur zinga Hin Sam Wan hi an tela he ti taka hmun poimo hi mi hringte tan engtia nge in ngai tlom taka an lo la bo zelang ti chu mi hringten kan hum haldana a in khat hle a chu wangin tourism le safety kalkoptir thiam a poimo hle a bik takin Thailand ram hian mo phurna sang tak ani lungpoimo le dangdai thi huel rock mahun chu mi hringte kuta a in khat mek ani hi